Awle thlirtute in zava in chibei leh vek ule tun tumah hian thil thinrim thlak leh rilru na thlak em em news kha kan ngaithla dawn a ehh hei hi Lalawmkimi a thil tawn chungchang a ni a a khawngaihthlak in a lei nat awm em em mai a engpawh ni sela nau chungah a thi a ni chanchin kim chang han ngaithla ta ila amah hi Zobawk a ni a. A nau nei dan leh a thi dan report hi an ngaithla ta ila. F Lalawmkimi kum 31, WOPC Lalramruata Zobawk Venghlun chu nimin khan a nau pai avangin Civil Hospital Lunglei OPD ah a inentir a. A inentir atanga darkar li vel hnuah pawn lam thingpui dawr inthiarna bulah nau a nei a. Naute hi NBCU ah dah a ni a. F Lalawmkimi erawh nimin tlai dar ruk leh chanve vel khan a boral a ni. Tichuan, a ruang hi dar 11 ah khan Zobawk veng hmunah vui liam a ni. Hemi chungchanga thil thlen dan hi damdawi inah zawh fiah nghal a ni a. Thulakna in a tarlan danin F Lalawmkimi hi ni 20 thla thum sa ni 26 hian Civil Hospital OPD ah hian Doctor H Thangliana, Gynecologist doctor hnenah a inentir a. Tichuan doctor hian natna a nei te a lo zawt a. Lawmkimi hian a naupai lai atanga lungna a neih thin thu a sawi a. Doctor hian fimkhur thu-ah he damdawi inah vek hian lung endik turin a tir nghal a. Kar leh thawh tan nia kal leh tura hrilhin nau a neih a la hun loh thu pawh a hrilh a ni. Tichuan doctor hrilh ang hian Civil Hospital a lung endikna lamah chuan an kal a, mahse Cardiologist doctor a lo awm loh avangin in entir thei lovin an chhuak a, khawlaiah eng emaw lei tur zawngin an vak kual a, Police thahna bula thingpui dawrah a chawl a, inthiar a duh thu a sawi a, kum kar deuhah inthiarin hetah hian nau hi a sang chhuak ta a ni. Nau a san chhuah takah chuan a kalpuitu chu nau hringtunu pawh hruai tel lovin Civil Hospital lamah a tlan chho nghal a. Thil awm dan a han hrilh a, mahse Civil Hospital-a duty te chuan khum a ruah loh thu leh an admit thei lo thu an hrilh a. Hei vang hian a vela lo awm te chuan lirthei remchang hmangin John William Hospital an pan nghal a. Dar thum leh a chanve ah John William Hospital hi an thleng a ni. John William Hospital ah hian Doctor Ramdinthar Sailo, Jaina doctor chu a lo awm lo va. Hun engemaw chen John William Hospital ah hian an awm hnuin ral atangin Doctor Ramdinthar Sailo hian Civil Hospital a Jaina doctor chu lo buaipui mai tur leh Placenta pawh manual a lo tihsak turin phone in a ngen sak a ni. Civil Hospital hi pan lehin tlai dar nga leh a chanve ah examination bed ah a lo dawn sawn a ni. Kha kha nia a chanchin kimchang ahh chanchin kimchang in a tarlan dan chu a ni a. Tichuanin a hliam te leh khami a na te kha tuar lovin a boral ta a ni a. Ahh leinat awm vawng vawng hle mai a. Engpawh lo ni ta sela emergency tak tak hi a awm ve a ni. A serious zia pawh an hre ve vek awm si a ka ti a. Khum a ruak lo a nih pawhin a dinhmun an hriat chian em avangin tlawmngaih chhuah a lo enkawl tur a niin ka hria a. Chuvang chuan Lunglei Civil Hospital hnathawk te an demawm hle mai. An hmina tur khum a lo awm lo a nih pawn hetiang hun khirhkhan tawhah chuan. ah stretcher te emaw labour lamah te pawh han bawihsawm ve mawp mawp awm ka ti a, khatianga lo hnar ringawt mai ang chi te maw a zia lo ka ti tak meuh meuh a, hei nau nei tawh thil serious lutuk tawh a kum ruak awm lo ah tia lo in admit eng nge theih tlat loh kha chu a mak ve hrim hrim a ni, tin. Khum a awm ngang lo a nih pawhin a remchang dang han dap sak a, chhuat hmun awlah tal te pawh han bawih sawm awm ka ti a, chuvang chuan thi leh dam inkarah a awm tawh a ni a, mihring inzah lohna tluk a ning ka hria, eng nge ni a, hei sawi tawng khan rethei leh inkar hausa a zau leh viau zawk ni, khum te lo pawhin a inpawh sawm theih lutuk a ni, khatiang emergency tawhah chuan Umm enge an hausak tawk loh vang nge nia khatiang em em khan An khawngaih thlak a ni an ngaihsak lo na kha maw. Chuvang chuanin umm damdawi inah khan lo dah thei nghal mai se lang chuanin ih a nunna hianin a tuar kherin a rinawm lo va, amaherawh chu mihring nunna hi chu kan thu a ni lo nangin ih enge engemaw chenah nunna hi chu a inchhan ve thei a ni. Chuvang chuanin doctor te hianin hetiang serious hunah tak hianin ih doctor te awm lo leh thin te hi a mak thin ngawt mai a, lehlamah chuan a ngeiawm duh thin a, damdawi tin hian extra bed hi an mamawh ni hianin ka hria a ni. Chuvang chuanin umm a pawi em em mai a, a pasal tan pawn a chhung leh khate tan pawn a na duh dawn hle in ka hria. Engpawh ni sela Lunglei Hospital ah hian emergency room ah te pawh emergency bed ang chi te hi an nei ve lo em ni tih te rilru a lo awm a, hospital tinah hian emergency department hi an awm zel si a, ahh chuvang chuan an kalphung hi a van mak awm ve tih te kha ih a van mak awm bik ve tih te kha rilru a lo awm a, an mahni atanga sawifiahna te pawh maw a ngaihthlak te pawh a chak awm viau a ni. Engpawh ni se umm a lungawi thlak loh thin viau a, hei emergency pan pawhin khum ruak awm lo tiin kan haw leh mai dawn nge ih chu chu lehlamah chuanin a lungchhiat thlak viau a ni, a awm ang lo deuh em aw ka ti a, sorkar damdawi hnathawk te hi hetiang ang nau lamah hianin maw nau chunga thi tih hi sawi tur hi a awm fo mai a, chuvang chuanin umm hetiang vang hi a ni. A to chung chung pawhin min private hospital hi an pan leh thin ni. Chuvang chuanin an an hna hi an thawk tha lo deuh em aw tih te rilru a lo awm a, Lunglei chauh pawh a ni chuang lo va, hei Aizawl lamah te pawh a ni thin tho a ni. Chuvang chuan sawiselna hi a tam thin khawp mai a, mitthi chhungte kan tawrhpui em em a, thlamuang takin chawl se, tin a nau te pawh hrisel takin lo sei lian se tih hi kan duhsakna a ni a. Chuvang chuan hei hi a lo tawng leh zel tur tan pawh hianin Enge a huphurh awm ve duh thin a ni. Chuvang chuanin hei aia hmasawn leh zual tur te tin umm enge emergency tak tak ah chuanin tiang dam lo te eng ang mi pawh ni se care leh zual ni se hetiang ang kal hetiang te hi sorkar hianin hmalakna tha zawk te awm deuh thei ang em doctor te emaw nurse te emaw staff te emaw hianin tiang emergency ah hianin ih rethei leh hausa te dinhmun inkar te pawh hi Thliar loh thliar lo tur te, tin hei ai nasa zawk a ih dam lo kher tur te maw mi tha tak tak leh fel tak tak chuan awm tih chu kan hei lo a kan hria a, ih amaherawh chu hengah hianin hmasawn leh zual deuh theihna ang chi te hi awm angem tih te pawh kha rilru a lo awm a ni, rilru nat thin khawp mai a tawng lo tu ni mai la ih khami a va tawng te va ih ngaihtuah khanin a rilru nat thlak dawn em em a ni tih lai te kha kan han sawi ni. Awle ang pawh ni sela duh tawk dawn anga ngaihdan te comment lamah te an lo hmu chiah.